Hello guys, islungdar inlo choldu ani chuan hi PSO Homestay hotel nuam lutuk mai in hnuaiah khuan a awma chuan hei hotel Three Brothers hotel hnuaiah hian a awma hotel hi du in a order theia chaw te rice te chow te san piao engkim a awm vek ani chuan he lampang hi Aizawl road ani silampang saw chuan kan sei vel help mangi beate road ani chuan ne lampang hi lane road ani boka chuanin helai mi khwal ron thlengte mo khita tourist te a awm vek thona chungin helai kon lai taka hian homestay nuam lut tuk mai a awma hei kon lai taka ei tur chi hrang hrang book tur alo awm ngal bok nen helai noya te hianin han chu thlachin la kan han chu thlachin dor ni chu thlachin la chuka hei anuam lutuk ani hei achung lu atang hianin thiang hlim ngal topa a fresh lutuk ta heta hian hero kan zel la room hi sak sang oma room 1 2 3 om ta room hi sak sang boka VIP room om boka chuan VIP room lo pani om boka VIP room kan ti ka chuan hei mani privacy do ang khan kan du chuan om thei vek ta han lu zelila zel meng chu helai room masaber ania hi room masaber ania hei a fresh a thiang hlim ta ni chu hei khum pahnih a awma bathroom a awma chuan hei dar thalang te kawr khaina te awm veka a fresh em ani helai hmun hi helai chu ala ve chau zawk ani hei chu ala hei nge ti chin mai chu ani kalat en chin zelanga hei chang kang zel kal le na kal chin patang chuan helai hi a room pahnih na ania hei ui helai phi chu nuam le zual karen kan onang hei heta phi chuan khum pathum a awm male ava mak le zel ve hei phi chu ti me ang hei chian ho hei ti me enjoyment ti han hei rite thilam pa enjoyment ni lovin hei ti me ria ho thil ti khom te po hei ni huai han ti me la ni huai ti khom beng ching thom ri ni lo se hei nge an ti khom don pon hei engkima anuam vel vek poka fresh poka barum la in se engkim yan VIP athanga khwan VIP kan la lut le do chante ron thleng tur helai islungdar tlang in lo thleng ani chuan helai hmun hi aya nuam a awm lo a fresh box si nei tu te hi an zau box si an mel tha bok chuan an chukla zelila hei VIP room VIP room ania hei khum hi hei double ania helai hi chu ken asial video a em the em asial ve do han dia kha kan sei za do le to me me ang hei mi ti boy mi si loi bing sing nei ti lo tan so mani privacy do in no the chu kara geyser tu ilu ma in bol don pom geyser in ki mom boka chuanin ku shuk te elo best te police an swa rol khan fresherin kan tlax nga poka chuanin tu hi geyser ti khan tu lumin tlasika ni chuan tu lumin in bol thei boka chuan to wel ilo nei lo ni pon to wel po ai chunga kan chunga ka poka chuanin tilahi VIP om zio chu very important person that's VIP chu e casual he formality do an ka mi wang kan nge mania ilo top du tan chuan mi chim boy du lo tan chuan mani casuality do he casuality na he formality do
bang ai đâu in thấy fresher box chiang lim em box ani bathroom hi hei in engine de chuan rent po European type vek kan da VIP tiếng geyser chuan shower de on vek a a fresh to pani mai a thiang lim vek drop hi kan du lo chuan veranda thlang lama khwanin view nuam lut tuk mai om boka han thil le chin la han thil le chin la lama hian ta hianin chan ho hei in lo theng du ani pon helai vela han ti te kharem tu kan ni chu milung leng mi tan pe chuan guitar du to ka guitar ne na solo ngi mo hey te me ang hai khot clear nuam tak ani ngora englo te lang sial hok te lang si ho ka khi sial hok ka lang bia te chan he ta tlang pui te lang vekin ka sha tikhan helai tang hianin chuanin milung leng mi takin ni phei chuan guitar in per thiam lo ni pon guitar per tu om thap guitar pot chop ka eng kim chuanin hei local le chin phat ila hei milung leng mi tan le nu na chuan hei kiu tur tam takhi om no me mai chuanin hei arumi fresh pi alama an ma ni anei tu te an zau em ma tiang ka di thin kia chuan in chung zim te a po anei tu thin lunga len chuan mi tam takan leng thin khating chi en nang ni po kan in chung zim te in nei hi nang ni in thin lunga len chuan in leng vip ti mi lo hre saru chuan mi lo dor ngei bok la tilaya kapate tilai homestay ts homestay lo pan ve nge ula lo ka ngei bok la chuanin keipon kala welcome rang zo nè vai tha lang nè cái lần tha lang